kan hriat angin May ni khat hi International Workers Day Labor Day emaw May Day emaw tia soi thin ani a mizo tongin in hlo fa te ni ti in soila kan ti sual tampui om love tunchuma hian chu in hlo fa te ni Labor Day puala sang ni som pariat May ni khata Labor rol Kalkhawm ho Hmaa a Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal-a Thusawi Ropui le ngaihnawm tak kan thlir hovin kan ngaithla ho le don ani Delhi veng sang le kil sang atanga ron Kalkhawm ni tina in hlo fa rualte in zavain chibai ka buk chewa International Workers Day pualin lompuina chibai ka buk boka cheu thian du tak te u Aam Aadmi Party hi sarkar la kalung oi lo mi pui Kalkhawm ina kan din ani a rampum huapin eiruk na le diklo na sang du lo awanga norna lian tham tak huai hot ni in chu norna atang chuan Aam Aadmi Party hi alo piang chuak ani in thlan hma sabera chi somni pariat kan hmu a chumi hnuah sit somruk pasari kan hmu le India mai ni lovin khovel puma nangni hovin sit somsari omna a sit somruk pasari lai min pe a sarkar na min pe tluka hne na Ropui hi hmutura le om lovang ti in nan soi hial thin ani khati taka hne na Ropui sit somsari a sit somruk pasari lai kan lak theina chan kha mi Retheite le ni tina in hlo fa te wang hi ani ti in ka soi thin mi Rethei ho le ni tina in hlo fa ten min vote awanga sit somruk pasari lai kha la thei kan ni a mi hosa te vote wang ni lovin mi hosa ho chuan vote po min vote bok hek lo ti chuan sarkar na kan chan ni atangin thahnem ngai takin in tan hna kan thok tan nga la voina po hian Congress le BJP ho vina min soi sel na le min be na lian ber chu anni te chu Retheite Party alo man ni chhun zan zomin Retheite chungchang thu bak ngai tua an nei lova Retheite Party an ni ti hi ani ni e adikalom Retheite Party kan ni a chuta chuan kan in chhuang bok Nirav Modi a party kan ni lote Andani le Ambani te party kan ni lote Vijay Mallya party te ni lova hetiang Rethei ho le ni tina in hlo fa te party kan ni hi kan in chuang ani anni ve hi achang le electric bill an ti hniama achang le thlonin tuian sema achangin chumi khami chu an tia ti in Congress le BJP te hian min soi selin min beirenga mase voina hian hlimna ka nei Aam Aadmi Party a sarkar nu hian Delhi a hian tu emo an lom ani chuan alom na saber chu Retheite an ni ang chu chuan min ti hlim ani Rethei le ni tina in hlo fa te hiang wangin nge an lom kan ti chuan anin chunga poisa an khol ve thei to tla talom alo bera thlatin in electric bill sang ni zanga tanga sang thum vel pek ngai thin kha pek angai to lova tuna po hian kan zinga chu tiang chu engzat nge om cheu electric bill le tui bill pek ngai lo chung ku engzat nge kan zinga hian om cheu kan vain kan ni vekani mo alo bera thlatin in cheng sangli sanga vel chu in phurit kan cho kan ni lom ni nge chu ai po chuan atam jok chu ai na tam jok ti in mipui an lo awa sarkar sikul te kan siam tha in kan choi sanga mohala clinic thatak tak kan hong chur bok hengte hi ani ram ma son na bulpui le a in tran na tak tak chuni ram chunga Retheite an hlim chuan chumi atang chuan mal som na le du sakna tam tak alo chuaka sarkar po in mal som na ha don bel zel thina ni thiante u kan sarkar hian ni tina in hlo fa te hlo zat minimum wages po kan tipung ahma chuan thlakhata cheng sang kwa zanga ani thina thilman sang chhozel le ni tin khosak rel hau tak chhozel lai hian Rethei le ni tina in hlo fa chung kwa ten cheng sang kwa zanga hi thlakhata an tlalo ti kan hria minimum wages bi thlia tur hian committee an oma chu committee chuan labor te hlo tur zat hi an chut sak thin an chut dan chuan mihring puitling pakhatin taksa hrisel tak neya dam kho chuak turin nitin chotha calorie sang ni le zasari a eyanga ya chumi hisab chuan Delhi labor te hi thlakhata cheng sang kwa zanga hlo tir thin an ni
Mase kan ngai dana chuan heng mi Retheite le ni tina in hlo fa te hi ran ni lovin mihring an ni a an taksa dam kho chuana chau tur ngor pia lama hian thil dang po mamo tam tak an nei an fa te zirna sen so tur te sil le fen leina tur te tin chu ba ka mi Retheite po in thlakhata voi khatal chu picture en turin an fa te cinema hall la te po an hruai ve thei tur ani don lom ni film pakhat en pui tur po in cheng sang ni vel tal se na nga ya chung en man tur te po chu an phu ve ni lom mi ti hi kan ngai dan ani chu wangin Keini chuan calorie hisap an lo pek thin cheng sang kwa zanga chu kan pom ve thei lo calorie hisap hlo an pe du ani chuan an du le IAS te hlo calorie hisapin pe se Keini chuan kan mi Retheite hlo hi calorie hisapin kan chut sak ve thei lo ani ti chuan committee thar kan dina voin hian Labour Minister Gopal Raya chunga lom thu ka soidu thahnem ngai taka thei to pa chu hnu a hlot ling thei chau kan ni chanchin bua in hu fo thin angin kan ruah manna zong deuh tho hi central sarkar in min dan sak tumin thei to pa chu a chuti chunga he kan thil nor a hlot ling thei le anor chuak thei hi a Ropui in fak a phu ani chu minimum wages bithlia tur committee a chuan member sang an oma Labour Department lama tangin officer rualte sumdong polai o te le Labour Association ai o te an tel langai chung member tur chu kan du kan ruat theya wangin duila chuan Labour ho thakhat hlo atan chuan cheng sang kwa zanga lai po angai hleinem cheng sang riat vel hlo se atok chia ti tur committee member te po kan ruat thei ma se chu tiang mi te chu da lovin mi Retheite har sat na hriat thiam pui tu le ni tina in hlo fa te ham thatna tur du sak pui tu te hlir committee a chuan kan da a April thla committee kan din khan August thla na thok zovin chu committee report le ruam hmannaa te chu Lieutenant Governor hne na kan thelut zui nga la ma se LG sa phian chu faila chuan engtin nge lo zia in hria em he committee in din don lai khan ka hne na tangin phalna in lama salo ti in alo ziak tu na i hne na i approve turin kan ron thon le tho alom I thu lo chuan engma kan ti thei chuang hleinem I phalna la turin tu na file chu I hne na kan ron thon tho ani hi min lo pom sak ro kan ti a keima ngei po LG hne na hian kalin kutma suin abula kadinga shar he thil hi chu mi Retheite ham thatna tur thil ania rem ti sam ro I rem ti ani hlo chuan mi Retheite le in hlo fa ho hi an hlim don emasin nasa takin mal an som cheanga I chunga po an lom don emasin rem min ti sak sam ro ti in ka ngen chiama ma se chu ti chung po chuan min approve sak du chuang lo ka phalna la masalova committee in dina wangin tuna atharin committee din thale ro ti in faila chuan alo ziak ta zo kani hetiang alai nat na nei lo minun rong le mi buluk hi kala mungai lo diklo takati tu te do dalin lungoi lo na le nor na lian tham tak te po kan lo huai hot ve fo to a ma se hetiang taka mi buluk le lai nat na nei lo mi hring hi kalo la mungai lo mi Retheite chan chezok te ham thatna tura kan be na zong a thlona a chantir ta veka committee thar din thale ro induani chuan committee ngai chia po kha ni le se ma se ka phalna thlapin ti in committee din non le turin min ti ani ti chuan chu mi hnu chuan chu committee chia tho chu member pakhat ma ti danglam mia lovin LG sa pin na phut ange hin ama hriat puina chuan kan din le a chu committee chuan a Hmaa an lo ti to sang chia tho khan engkim angai ang vekin na an thok thale a thlali chung lai hun khorala meeting voi engemaw zat an nei non le hnu in a Hmaa an report le an rotna ang chia tho kha rotna an nei le a chung report le rotna te an pe fel meu chuan thlaruk lai alo liam hmana ti chuan a Hmaa approve du lo rotna pa ngai tho kha thlaruk hnu a LG sap chuan a approve ve ta ani he thil hian enge a entir kan ti chuan an chapo na le kan chunga anin lulin zia chia a entir a Hmaa khan sign ve ngal mai se thlaruk lain hlo sang in hma thei tur hi ani a
an chapona le thuneina an hman sualna sat thin ema wang hian ka thin na rim hle thina khami tumpo khan thin rim tak kani thin rim tak ma se ti thei engma kan nei si lo mire theile mi hnuai hnungte ham thatna tura kan beina sat zia le kan sualna sat thin zia hi soisen po ani lo hialang hetiang hian beichiam lovin an du dan angin kaldo nila chu voin hian electric bill le tui bill te po ale thokin an ti sang le dei to ang mi pui le mire theite ham thatna tura bei angai na sat thin zia hi soin na siak lo ma se chungkara po chuan ma thei lovin in hlo zat chu ti punin alo omta a sangkua zanga atanga cheng sangli laya pungin singkhat sang thum le zanga a ti pun ani hi kalompui tak zet cheu ani ma se voin hian hlofa tam takin cheng singkhat sang thum zanga in hlo to lain sangkua zanga thola hlo po inom treu ti ka hria ka hre sual lo ti ro u in hlofa tam takin min ron hmu a kapu kan hlo chu ti pun ani ngei maya ma se hlo min petu contractor te hian singkhat sang thum zanga anga bil siamin an ma nin sangli an hlepa Keini chuan cheng sangkua zanga tho kha ni kan la don thin ni bil diklowa te ming min sign tir thin bok ti in complain an ron nei thin tin department sang hian chin dan phung thalo tak kan nei bok kumtinin an department hnuaya thok tur labor te an thlak thina labor thar an la thin ti chuan chung labor thar an lak ho hne na tang chuan cheng sang thum te an khon thin ti ka hria chu wangin cabinet in thu chua thar kan siama labor thok mek ten thataka hna an tho chung chuan thlak to lo turan ni engwangin nge kumtina kan labor te kan thlak thin kan ti chuan sum kan du luat wang mai ani he thil hi kan ti top don tin voin hian thu poimo tak soi du ka nei Delhi pumpuya hian labor te hne na an hlo tur za dik tak pekim du lo contractor tam tak anom ti ka hria a chung mi te hne na chuan he stage kaltlang hian warning ka pe nangma ni le nangma ni in siam thavat lo ani chuan he sarkar hian mi siam that dan kong tam tak a hria ti hi lo hriang cheu minimum wages kan ti pun hi high court po in na soi sel lova chuti ruale ro chuan company then khatin he hlo bithar hi an zom ve theilo ani chuan chung company ho chunga chuan sarkar in action ala theiri lowang ti in high court hian stay order a chua ma se chu stay order po chu su turin kanukil ten ma an la meka ke ngei po in he case hi ka vilpui reng bok hearing te po nei zo vekani to thu kanukil ten min hrila labor ho ham thatna tur thlop zonga high court hian thutluk na asiam ngei po kan be sei anga high court in thutluk na asiam ani chuan keima ngei hi na thona hmuna te kalkualin labor te hlo pekim du lo contractor te chunga na takin action kan la ngal zelang adot le tan chuan hei hi ani voina ni tina in hlo fa te hi atul na inana na wanga ni tina mi hnuaya in hlo fa in ni hlom ti kan hria in fa te ero nangma ni angboka retheia seiliana ni tina mi hnuaya in hlo fak chop ngai din hmuna ronding ve turin kan phal lo doctor te engineer te advocate te ron ni fur se kan dua chutiang an ni theinan chuan na satakin zirna konga sarkar in seng so me kani zirna konga Delhi mason na le sarkar sikul te mason na hi rampuma ti pui ber pakhat ani meka voina labor local khom zong le local ve lo te hne na po he hun kaltlang hian thu cha du ka nei in fa te hele kha zirtir nge yang cheu ti hi tunma chuan sarkar sikula zirna that lo miawa wangin zirna tha mutur chuan sum tam tak senga private school pan angai thina tuna ero chuan thil adanglam to a lungai na tur om to love polsom pahni thleng a thlonin zirna tha andonga chumi hnuwa po sarkarin law na pechun zom zel bok kan dan thar siam angin polsom pahni pas nuwa cheng noi som thlengin lon alak theya chulon la tur chuan engma inda kham ma chul lova guarantor in ma mo bok heklo
Delhi sarkar in guarantora atanganga chu in lon lak chu in fa te an zirhlo tlina na thok thei din hmuna han din ve hma chuan rullet angai lo bok hetiang ani awang hian in fa te lekha in zirtir ngei tur ani a polsom pahnih an pass nuwa po college thaber bera te in lutir tur ani tunhma rethei chuan lama fa te lekha zirtir lova kumno pangte te a hna thoka chhor an ni thin angkha kan sarkar na hnuaiah hian a thleng to tur ani lo eiruk na dova NGO sang sang a hna ka tho lai khan venkil khor le komkara te michi sang sang ka kom kwal thina an zinga tam takin sarkar sikula te zirna achiat awangin zirna thadong mang tak tak si lova ni tina fa te sikul kaltir ai chuan na chete te po tho tir an du jok thu min thril thin mase tuna chuan khatiang kha ani to lova sarkar sikula po thataka zirna kalpui ani to nikumpol som pahni rizala po khan private school pass percentage za somsari pariat ani lain sarkar sikul pass percentage za somriat pariat ani a private school ain za som lain pass percentage kan nei sang zo kani chuwangin sarkar sikula te zirna thataka kalpui ani a infa te lekha in zirtir nge turani anu hnung beratan apoimo ber labor contract system bolhlo tak hi ti to pangai he thil hi thil diklo mihring na dan kal ani mai ba ka kan ram dan pui kal ani boka chuwangin kan ti top thuai turani department sang sanga contract labor te hi kan da nget vek turani BJP le congress ho chuan a thei lo an lo ti le nga lang in thlandona kan campaign na po in tina lutin min thlangtling ani chuan electric bill kan ti hnia mang kan ti thina chanchin bua le TV ate po ka thalak electric bana kalon lai te ronti chua chuai ani kha in la sareng ome congress le BJP ho chuan engtika ma electric bill hi ti hniam thei ani ngai lowang an ti thina ma se a thei ani ti kan lan tir ani hi anni chuan engtika ma sarkar sikul te hi siam that thei ani lowang an ti thina ma se kan siam thato si chu ani hi sarkar hospital te siam that thei ani lo an ti le a ma se a thei ani ti kan lan tira damdoi man te sang man le operation man te a thlonin a ti thei lo an ti thina a thei ani ti kan lan tir le vek bok minimum wages te hi du ati san ngot thei ani lo an ti thina a thei ani ti kan lan tir le to tuna hian contract labor te da nge thei an ni lo an ti le a ma se statehood pui tling kan hmu ani ngat chuan a thei ani ti kan lan tir le ang ma se voina hian thian du takte u Delhi din mun hi avalung oi thlak lo tak em mi puite chuan chief minister tur chu an thlang ve ngei thina ma se chu ai chuan lieutenant governor a thu jok si Delhi hi state pui tling han ni ve in thu nei na pum hlum han nei ngatila chuan ni som chungin contract labor ho zong hi kan da nget ngal vek tur ani a voina hian kan kut min phuar sakani chief minister ni na chu pek kani nge ya ma se ka kut min phuar sakin tikhan na thok ro min ti a ka ke min phuar sakin tikhan kal ro min ti a chuti chung chuan kan lakal ve shama kutle ke phuar be sak kan ni chungin azuanin kan zuanga harsa takin malam chu kan lapan ve sham zel ani hi ma se tuna hian supreme court thutluk na halo chuak trep to a supreme court hian Delhi mi puite du dan le democracy kalphung ange ya ro min rel sak ka be sei bok chutianga min rel sak ani ngat chuan engtin nge contract labor te da nge an ni theya engtin nge mere theite ham thana turin sarkarin na tho thei ti hi India rampum kan entirin kan zirti rang chuti ni lova supreme court hian Delhi mi puite du lo zong le democracy kal zong a ro rel ani chuan ke chief minister hian in zinga lung oi lo na lan tirin in ham thatna tura thu nei tu te karnan nor ka huai hotang ti kapuange Chhangte u nangmani ho hian sit somsaria somruk pasari min pe in hna ropui tak min chantira in mirin ngam na te in mi du sak na te le in mi hmangai na te awangin tuna po hma kan la son zelani
he in mi du sakna le in mi hmangaina te hi nang ni po in ban san mai lo ula atul na hmuna pia nga intan kan beizelang keite gopal raya te kan minister le kan MLA rual te ringot hian in tel lovin engma kan ti theilo ma se Delhi mi pui vaibel chehni hi kan in lung ruala kan tang ho zel ani ngat chuan khovel pum hi kan danglam tir thei ani kalome he mi thuma soila nang hian Kejriwal hian Delhi mi pui te le mi Retheite ham thatna turani chuan ti hre anei ngai lova atul chuan Lieutenant Governor ina chongein anwara atul ani chuan ama ho MM2 le RMM2 Central Minister le politician dangte Hmaa po in ngaithlam taka kunin mi puite ham thatna tur thil chu adilin angen le maya atul ani chuan High Court mai ba ka Supreme Court thlengin ami puite thlawang ho turin azual ko thin Eptu party le ama R210 Chief Minister nor hrat na thoaya nor ngai poimo jok ti te in an bein an ti elve chiam thina ma se heng anor na zongjong le ko ta azual ko na zongjong te hi afa ten na tha an mu na tur lam le alaina ten romi ten dar an mu na tur lam emo an party mi le sa te hlok na tur lam emo te ni lovin Delhi mi puite ham that na tur le democracy hum him tura malak na lam zel ani jok thin hetiang taka mi puite ta na in pezo Chief Minister hi khovela mi pui sarkar na ram lian ber chunga hian tunma in kan lo la mungai mi alo ni in alanga chuwangin a thei chin china Kejriwal-a chanchin le ana tho te rontarlan fo katum don ani tunata ne ro chuan heti chin hi ni se next video in mu le kan tum don nia mang tha ule